Min petu Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. Hei zaninah Pathian khawngaih malsawmna kan dawng a, khawvel hun harsatna leh buaina tam tak karah Pentecost Online Ministry rawngbawlna kal tlangin zaninah hian Pathian thuchah kan han sawi leh dawn a, ka thinlung a lawm hle mai a, chutih rual erawh chuan buaina leh tulna tam tak a awm thin avangin kan rilru leh kan ngaihtuahna te pawh hmun dang dangah an kal pen chang te an awm thin a, engpawh ni se zaninah hian Pathian hruaina leh awmpuina hnuaiah thuchah kan sawi thei turah kan han beisei a, current te eng te pawh awm reng turah a ngai ila, tin kan internet signal te pawh a tha turah an han beisei bawk a, tichuan zainah hian Pathian thuchah chutiang chuan sawi turin kan han min ruahman a ni. Tichuan Pathian thu thianghlim ka chhiar nghal anga, Ka chhiar zawhah ka tawngtai ang a, tichuan thuchah kan puang chhuak nghal dawn nia. Pathian thu kan han chhiar ange. Chanchin tha Mathai ziak bung sarih chang 21 atanga chang 23 thu kan han chhiar ange. Lalpa, Lalpa, mitina zawng chu vanramah an lut lovang a, Ka pa vana mi duh zawng titu erawh chu an lut ang. Chumi ni ah chuan mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thu te kan sawiin, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak in, i hmingin thil mak tam tak te kan ti thin lo vem ni an la ti ang. Chumi hunah chuan nangni thil sual ti te u ka hre ngai lo va che u, Ka hnen ata kal bo rawh u, tiin anni chu ka la hrilh ang. A thuthialim kan chhia leh kan sawi tur te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Zaninah hian kan thupui atan chuan Pa duhzawng tih a ni dawn a ni. Lal Isua'n thu a sawi a, chutah chuan hun tawp rorelna ni a lo la thleng dawn a, Chumi rorelna hunah chuan mi tam tak vanram kai inbeisei te Pathian hma an lo kal khawm ang a. Vanram kai awm tak tak te pawh an thil tih thin leh an awm dan ngaihtuah chuan an ni ve bawk a. Chung mite chu Lal Isua hminga thuhriltu ropui an ni a, pakhatnaah chuan. Pahnihnaah chuan Lal Isua Krista hminga ramhuai nawt chhuak thei khawpa rawngbawltu thianghlim an ni a. Tin, pathumnaah chuan Lal Isua Krista hminga thil mak tam tak ti thei, damlote ti dama thil dangdai tak tak rawngbawlna kawnga thil pek dawng nasa tak tak te pawh an ni awm e. Chung mite chuan vanram kai an inbeisei dawn a, khawvelah an dam chung zawngin Pathian rawngbawlin an inhre ve a, thahnem an ngai em em thin a vanram kai tur sa ah an inngai a. Mahse, Lal Isua Krista rorelna ni hnuhnungah erawh chuan vanram kai lo tur an lo ni tlat si chu mak an ti dawn a ni. Mak an ti em avangin Pathian rorelna leh Pathian remruatna, Pathian rorelna pawh chu an zawt dawn a, an chhuah chal dawn a. Chutah chuan vanram an kai lo tur chu mak an ti em avangin Lalpa, i hmingin thute nasa takin kan lo hril ve thin a, ramhuai te pawh i hmingin kan nawt chhuak a, Tin, chu mai chu ni lovin i hmingin thil mak tam tak te pawh kan lo ti ve thin. Enga tinge vanram kan kai dawn loh tih hi an zawhna a ni. Tah chuan Lal Isua'n, Nangni thil sual ti te u ka hre ngai lova che u, ka hnen ata kal bo rawh u an ti tlat mai lai hi a mak hle mai. Thih thlenga rawngbawltu ropui, Pathian thuhriltu ropui, damlo te tidama thil mak tam tak ti thei, ramhuai pawh nawt chhuah thei khawpa rawngbawltu thianghlim, mahse vanram kai lo tur an awm tlat mai a ni. Chuti nih chuan vanram kai hi kan ngaih ang mai hi chuan a awlsam dawn lo va ni tih hi a chiang nghal sa a. Tah chuan vanram kai tur chuan enge pawimawh ta ber kan tih chuan Lal Isua'n Pa vana mi duhzawng titu chu an lut ang a tih avangin vanrama lut tur chuan Pa vana mi duhzawng kha a pawimawh ta a, chu chu zainah hian kan goal na tur. kan sawi chhuah tur chu a ni dawn a ni. Pathian hnenah i lo tawngtai ang. Lalpa, chungnung bera kan Pathian duh tak min hmangaihtu, he khawvelah chhandamna hlawh chhuak thei tawh lo te, boral der tawh tur te pawh nangin chhandamna kawng min siam sak a. Tichuan Lalpa nangmah nen thlen tumin khawvelah hian ringtu inti tam tak te kan intlan siak a, theihtawp chhuahin nangmah nen thlen ngeina tur kawng nia kan ngaih te kawng hrang hrang leh tihdan hrang hrangin kan dap thin. Tichuan Lalpa a then chu rawngbawltu te kan inti a, Kan nun pum leh kan hun pum te Pathian tan a hlan. Tichuan rawngbawltu in tiin hun te hmangtu te pawh kan awm bawk a ni. Mahse Lalpa rorelna ni nunungah chuan inen thleng ngei tura in ngai. An dam chhung kum leh hun zawng zawng te i tan a hlan a inhria a, nangmah nen thlen ngei beisei mahse thleng si lo tur ten mak an tih avangin an chhuahchhal dawn che a. Chung hunah chuan Lalpa, i hmingin thu kan hril a tiin thuhriltu ropui an ni zia an sawi ang a. Lalpa, i hmingin ramhuai kan nawt chhuak a ni tiin ramhuaite pawh an thu thu a awm thei khawpa rawngbawltu thil ti thei leh rawngbawltu thianghlim an ni zia an sawi ang a. Tin, thenkhat erawh chuan, Lalpa, i hmingin thil mak tam tak kan ti, an ti ang a. I hruaina leh i awmpuina chang ngei a inngai si. Tichuan, Lalpa, i hnena ta thil pek tam tak an dawn te pawh chu an la sawi chhuak dawn a ni. Mahse, chung mite hnenah chuan nangni thil sual ti te u ka hre ngai lo a che u, i tih tlat dawn si avangin i hnen an thleng dawn lo va. I hming avanga thuhriltu ropui nih te, Ramhuai nawtchhuah thei rawngbawltu thianghlim leh rawngbawltu thil ti thei nih te, tin thil mak tam tak ti thei khawpa rawngbawltu nangin a i hman em em nia lang si te hi nangmah nen thleng si lo tur an ni tih te nangin min lo hrilh. Chutiang zawng zawng karah chuan Pa van ami duhzawng titu erawh chu an luh dawn a ni tih min lo hrilh avangin chung thute chu sawi turin kan inbuatsaih a ni. Ngaithlatute zawng zawng khawngaih takin nangin mal a sawm la. Tichuan Lalpa he kan thusawi hre phak apiang ten nangma thutak mu fiahna tur atan leh inen kan thlen ngeina tur atana kan nun min khalh ngiltu, kan thinlung ngaihtuahni min tifingtu nih ngei theih nan kan tan zirtirtu tha min chansak a kan thusawi turte mal min sawmsak tur chein Lal Isu i hnenah khawihna kan dil a che. Amen. Le kan sawi ang khan Zainah hian pa, pa duh zawng tih thu han sawi kan han tum a. Vanram kai tum vek kan nia ringtu zawng zawng hi. Thawhlawm kan thawh thinna chhan te, kan inkhawm thinna chhan te, A ram thimah te, ram rovah te feh chhuaka kan kalna thin te, kan tawngtai fo na chhan te, Pathian fak leh chawimawia kan lam a, Pathian thute ngaithla a Pathian thute sawi a, midang chungah thil tha ti a, ruk ru duh lova, rui theih thil ti duh lova, ui re duh lova, hlep ru duh lova, khawvel thil sual leh bawlhhlawh zawng zawng laka inthiar filim hram hram kan tunna chhan chu engvang nge kan tih chuan Vanram kai kan duh vang a ni. Thil dang a awm lo. Pathian ringtu kan ni tih hi lantir kan duh a. Pathian ringtu kan nih avangin thil tha lo kalsan a thil tha ti tur kan ni kan tih rualin kan goal chu kan tum chu vanram kai vek a ni. Chutiang chuan pawl hrang hrang te, zirtirna hrang hrang a lo awm chhan te pawh engvang nge kan tih chuan vanram kai ngei ngei kan duh vang a ni. Vanram kai kan tum avangin kawng hrang hrang kan dap a, tih theih dan kawng hrang hrang kan zawng a, chungah chuan tihsual hlauin a then phei chuan a kawng awm zawng zawng nia langah kan zuang lawr a, pawl hrang hrangah te kan pakai kual a, a fiamthu in an tia fiamthu a tak te pawh a niin a rinawm a, Pawl Rangpa chuan, Kei chu Pathian i lo kal pawh ni se chhandam ka ni ang a ti. Engvang maw an ti a, Khan thumah ka chang tawh a, chuvang chuan ka kai ngei ngei ang. Tuithlawr ka chang tawh a, puan zar hnuaiah lawm luhin ka awm tawh a, hnim phumin baptisma ka chang tawh bawk a, khawi emaw berah hi chuan Pathian hi a lo kal hrim hrim a ti e an ti a ni. A awmzia chu, chu pawhin chutianga a tihna chhan chu vanram kai hram a duh vang a ni. Kai lo ai chuan kai kan duh vek. Chu chu ni vangin vanram kai vek kan duh a, vanram kai theihna kawng ni awm a lang. A then chuan zirtirna thar leh dangdai deuh te kan dap kan dap a ni. Mahse, chutih rual chuan Lal Isua Krista thusawi hi han en vang vang ila, Isua hminga thuhriltu ropui nih te, ramhuai nawt chhuak thei khawpa rawngbawltu thianghlim leh Pathian mi hman nih te, thil mak tam tak ti thei, damlo te tidama mithi hial kai tho thei pawh lo ni rawh i. Chung zawng zawng ni chung chuan vanram a kai loh theih tlat mai lai hi a mak em em mai a, vanram kai hi tih na mai a ni lo tih hei hian a ti chiang em em mai a ni. Chuvang chuan zaninah hian Pa vana mi duh zawng tih kan sawi dawn avangin Pa chu tunge a nih a, Pa chu eng ang mi nge a nih tih hi han sawi fiah hmasak atan kan han duh a. Pathian thu ah chuan eng hi nge pawimawh ber tih inzawt ta ila, keimahni min vawtu leh min dektu a zirin pawimawh kan tih zawng leh tha kan tih zawng in ang lo ngawt in a rinawm a. Khaw pakhata kan rawngbawlna ah chuan nu pakhat chuan, Kei chu Pathian thu ah pawh hian Isua Krista tih ai chuan Krista Isua tih hi ka duh daih zawk a, a ti a. Engvang nge ka pi ka tih chuan Pathianin chu chu min hun chhuahna ram leh min koh chhuahna ram a ni, a ti tlat mai a ni kha. Krista Isua tih kha Isua Krista tih aiin ka duh daih zawk a tia, a ngai hlu zawk tihna a ni. Chuti leh min khawih lo ngawt in a rinawm a. Mahse Pathian thu chuan Pathian thu zawng zawng a pawimawh ber min hrilh chu Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa pakhat a ni. Chu Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i theihna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi a ti a chanchin tha Marka ziak bung 12 chang 28 leh 24 ah chuan. Chutichuan. Pathian thuah hian kan ngaihdan, kan duhdan, tha kan tih zawng inang lo tam tak awm mah se, a pawimawh ber chu Pathian pakhat chauh a awm a ni tih leh Hosea bungruk changrukah chuan halral thil lan leh inthawina aiin Pathian hriatna ka duh zawk tih hi a lo inziak a, Pathian hriatfiah hi a lo ngai tlat mai a ni. Chu chu chanchin tha zawn a ziak bung 17 chang thumah chuan, Hei hi chatuana nunna a ni, nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi, a ti a. Pathian khi tunge a nih a, Isua Krista khawvela lo kal hi tunge a nih tih hmuh fiah a hriat fiah hi chatuana nunna kan neih theihna tur kawng a lo ni reng a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuti a nih chuan Rome ziakah bung sawm chang 14 leh 17 kan chhiar chuan, Rinna chu hriatna avangin a lo awm a, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm tih min hrilh a. Pathian ring tur chuan Pathian kan hriat a ngai tihna a ni a. Hriatfiah theih loh Pathian emaw, chhuifiah theih loh Pathian emaw hi Lalpa kan hnena a inpuan dan a ni lo va. A ropuina zawng zawng te, a thil tih theih zia te, a hmangaih zia te, a that zia te, a nghilneih zia te, a mawi zia te, a fel zia te, chung Pathian nun zia zawng zawng chu he hring kan chan chhung hi chuan kan hmuhfiah phak lovin kan hrefiah phak vek dawn lo va. Nimahsela chhandamna tling khawpa amah hriat fiahna erawh chu he khawvelah hian kan nei thei a ni tih hi Pathian thuin min zirtir leh Lal Isua'n min kawhhmuh dan a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, Zainah hian Pa vana mi duh zawng kan sawi dawn avangin Pathian chu tunge a ni tih kan han sawi hian mi tam tak chuan Pathian chu sawi fiah phak, hriat fiah phak leh hmuh fiah phak a ni leh inem kan ti mai thei. Nimahsela, Pathian chu kan hriat a ngaihsia avangin Zawlei Isai bung 52 chang rukah pawh, Ka mite chuan ka hming an hria ang, a ti a. Pathian chu a hming hre khawpin kan pawh pha a, tunge a nih tih hi hmu khawpin kan pawh pha a ni tih hi Pathian thuin min hrilh dan. Pathian hriatna tel lo chuan Pathian en a thlen theih loh avangin hriatna chu rinna nei tura kawng pawimawh ber a nih avangin Pathian ring tur pawhin Pathian kan hriat a ngaih si avangin chumi kawng chu zainah hian an sawi chhuah kan an duh hmasa a ni. A fiah ang tiro ti khan Pathian hi kan hrefiah thei. Chhandamna tling khawpin kan hrefiah thei. Chhandamna kan chana a nen kan thlen hnuah chuan kan la hrefiah deuh deuh ang tihna a nih chu. Chu chu a kalphung leh awmzia zawk a ni. Chumi ni avang chuan Pathian kan hriatfiah tur, Pa Pathiana chu tunge a nih tih ti hian an en dawn ta ila, tehkhin thu mawl te han sawi hmasa ta ila. Mihring khawvelah nu leh pa kan insiam a, chutianga nupa kan insiam chuan chi thlah neih tumin chi thlah turin pumkhat ah kan lo insiam a. Tichuan, kan inkar atangin mipa chi leh hmeichhe chi inpawlh atangin chi thar a lo chhuak a, chumi tan chuan chi thlahtu mipa chu ka pa a ti thin a. Engvang nge kan tih chuan chu chi thar chu mipa atanga chhuak a nih avangin ka pa a ti thin. Chuti a nih chuan Pa Pathian kan tih dawn chuan engkim rawn chhuahna bul tiin sawi ta ila a fiah nghal mai awm e. Amah atanga chhuak a nih chuan chumi amah atanga chhuak zawng zawng tan chuan engkim tichhuaktu leh engkim bulpui chu amah chu Pa a ni nghal a ni tih kha a chiang nghal ngawih ngawih a ni. Chumi chu tunge tih hi ti hian sawi dawn ta ila, Korin lehkhathawn pakhatna bungria changa ah chuan ti hian a sawi a, Lalpa pakhat chauh Pa chu kan nei a. Aw, Pathian pakhat chauh Pa chu kan nei a, Lalpa pakhat chauh Isua Krista kan nei bawk a, a ti a, Lalpa tih leh Pathian tih kha a hrang a ang ta riau a. Pathian pakhat chauh Pa kan nei a, a ti a, Pathian chu Pa a ni tih a sawi nghal mai a. Lalpa pakhat chauh kan nei a, chu chu Isua Krista a ni tih min hrilh bawk a. Tichuan Pathian chu Pa a ni tih a sawi tlang rang nghal mai a nih chu mawle. Jeremia bung 31 chang kua kan chhiar chuan, Israel tan chuan Pa ka ni a ti a, engvangin nge Israel tan Pa ka ni a tih kan tih chuan, Pathian chu Israel-a Jakoba pa, pa Isaka, Isaka pa Abrama, Abrahama thlahtute zawng zawng engkim siamtu a nih avangin leh Israelte bulpui a nih avangin Pathian chu Israel dinchhuaktu, Israel rawn chhuahna bulpui a nih avangin Israel tan chuan pa a ni tih kha a chiang mai a. Chumi tife leh zual tur chuan Zawlnei Isai lehkhabu bung 43 chang sarih kan an chhiar ang a, chutah chuan a Pathian chuan ti hian a ti a, Ka hmingpu apiang te leh ka ropuina tura ka siam apiang te chu anmahni chu ka din an ka din a, a ni, anmahni chu ka siam a ni, a ti a nih chu mawle. Ka hmingpu apiang te leh ka ropuina tur atana ka siam apiang te chu anmahni chu ka din a ni, anmahni chu ka siam a ni a ti avangin Israel Pathian chhungkua te pawh chu Lalpan a siam te an nih avangin Israel tan pa ka ni a tih hian Israel te bulpui ka ni a tihna a ni. Chutiang chuan a ni leh Israel lote tan pawh hian Pathian hi Pa a ni ve thei em kan tih chuan ni thei teh lul mai. Zawlnei Isaia bung 44 chang 24 kan chhiar chuan, Kei hi Lalpa, engkim siamtu, mahni chauha van kai phartu leh lei tizautu ka ni a ti a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Engkim siamtu tih a nih chuan amah atangin engkim a lo chhuak tihna a ni a. Israel-te tan chauh ni lovin, khawvelah mihringte tan chauh pawh ni lovin, thil siam zawng zawngte tan hian Pathian chu engkim siamtu, amah atanga engkim chhuak a nih avangin engkim tan Pa nih a tling tihna a nih chu mawle. Chu Pathian chu Pa a nih zia kha a chiang ngawih ngawih a nih chu. Chumi chu tlemin an sawi zau leh ta ila, Genesis bung khat chang khatah chuan a tirin Pathianin lei leh van a siam a tih thu kan hmu a. Lei leh van a chhunga thil awm tinreng te nen hian Lalpan a siam a. Chung Lalpan engkim a siam lai chuan amah atanga engkim chhuak lo awm rawh se tih a awm tir mai. Mihringte ngei pawh chu lei a hlum hmanga a siam. Chutah chuan a ka atanga nunna thaw a pek a, mi nung lo ni ve chauh kan lo ni a, Pathian kut chhuak liau liau kan ni. Chu chu Zawlnei Isaia ziakah chuan Bel vawtu leh bel lei nen a tehkhin ta a. Khawvelah mihringte chu bel lei, Pathian chu bel vawtu niin a duh anga a siam te kan lo ni a. Chumi avang chuan Pathian chu kan tan Pa a ni ngawih ngawih a, chumi avang chuan mi tam tak chuan Pa Pathian kan han ti deuh kher ta a. Chu chu thutlung luiuna Pathian sawina bik deuhah kan hmang thin a ni, Pa Pathian tih a chu. A awm bawk a ni. Pa a nih reng avangin Pa Pathian a ni. Mahse chu Pathiana chuan a thil siamte tha a ti em em a Eden huana a dah lai chuan Genesis bung thum chang khat atanga chang sarih khan an chhiar ang a, chutah chuan mihring a siamte hnenah chuan Setana chu rul hmangin a rawn inlantir a, chutah chuan a rawn thlem ta a. A rawn thlem a, a tih tluk tak avangin mihringte chu sual an lo tluk tak avangin chang 21 Genesis bung thum chang 21 ah chuan Pathianin Adama hnenah Nangmah avangin lei hi an chhe dawngin a awm ta a ti a, khawvel hi an chhe dawng ram a lo ni ta a. Thuhriltu number pasarih chang 20 ah phei chuan tumah mi fel tak reng an awm lo. Pathian mah hian mi fel tak tumah kan awm loh zia a lo sawi a, thil sual ti hauh lo khawpa mi tha chu lei chungah hian an an awm lo tak zet a ni tih thu min lo hrilh a nih chu mawle. Chu Pa Pathian amah atanga engkim chhuak chumi ina a siam a bik takin amah nena inpawlna nei thei tura a siam mihringte chu sualna avanga amah nena kan lo inmihran tak avangin Khawvelah hian thil sual ti hauh lo khawp a mi tha chu lei chungah hian an awm lo tak zet a ni tih min hrilh a. Mahse chumi a nih lai chuan Timothea thawnkhat bung hnih chang li ah Pathian chuan mi zawng zawng chhandam a awm ah leh thutak hria a duh a ti a. Pathian chuan mi zawng zawng hi chhandam a awm ah leh thutak hria min duh a. A, chumi a nih avang chuan nang leh kei min chhandam a lo ngai ta a, nang leh kei min chhandam tur chuan Pa Pathiana chuan nang leh kei chhandam kan nih theihna tur kawng hi a lo ruahman a, chu chu Timothea thawmhnih bung khat changkuaah chuan, A, nang leh kei chhandam kan nih theihna tur chu nang leh keina kan thil tih avang te ni lovin Pathianin a ruat a, ama ruat leh Khawngaihna angin min chhandam a, chu khawngaihna chu leilung pian hmain peih vek a ni tawh tih hi a lo ziak a ni chu mawle. Efesi bungkhat changli ah phei chuan, Ama hmaah hmangaihna a thianghlim leh sawisel bawpa kan awm theih nan leilung pian hmain Krista Isua min thlang tih hi a lo ziak a. Chu min thangtu Pa Pathiana chuan min thlanna dan te leh a nen kan thlen theihna tur kawng hi hmanah leilung pian hma khan a lo ruahman lawk tawh a, chumi a nih avang chuan he khawvela chhandam kan nih theihna tur atana hnathawktu Isua Krista Pathian Fapa pawh chu Pathian beram no tia sawi a ni a. Chanchin tha zawn a ziak bung khat chan 29 Johana chuan en teh u, Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur tiin Isua Krista chungchang a lo sawi a. Chu Lal Isua Krista chu engvangin nge khawvelah hian beram no a nih? Korin lehkha thawn pakhatna bunga chang sarihah chuan, Haw ui kut ang u, dawidim hlui ang a, Kut lovin, nun chhiar leh dawidim hlui anga kut lovin, kan kal hlenna tur, kan kal hlen kutna tur beram no an talh tawh. Chu chu Isua Krista a ni tih hi min lo hrilh bawk a. Isua Krista, Pathian beram no, khawvela Pathian Fapa nia lo kal la hi engvang nge a lo kal a, engvangin nge talh a nih kan tih chuan Hebrai ziak bung sawm chang li leh chang nga ah bawng note thisen leh kelte thisen chuan Kan sualna a lak bo theih loh avangin amah ngei chu kan tan a rawn inpehin a thisen mangin nang leh kei atana chhandam theihna tur kawng min rawn sak a, min lo tlan chhuak a ni, thisen a rawn seng ta a ni tih min hrilh a nih chu Lal Isua fakin awm rawh se. Chu chu a ni tlat mai a ni. Mahse, Pathian remruatna leh Pathian rorelna te hi hmuh fiah a har em em a, hriat fiah a har a. Chutianga Pa Pathian ina Ruahmanna a lo siam tawh pawh chu hmuh fiah a har em em a. Chhandamna te pawh hi a final na hi a la thleng mai si lo a, kan la intihsiak mek chauh si a. Mi tam tak phei chuan Pathian hi a lo kal dawn ta lo va niang te kan ti thin. Mahse, Petera chuan lehkha a lehkha thawn panin a bung thum changkua ah chuan mi thenkhatin muanga kan ruat angin Pathian chu a thutiam kawngah hian a muang si lo. Mi zawng zawng chhandama kan awm duhin nangmahni keimahni lamah hian a dawh thei a ni zawk a tih min hrilh a nih chu mawle. Lal Isua fakin awm leh rawh se. Nang leh kei hi chhandam kan nih ngei hi Lalpan a duh a, mi zawng zawng chhandam awmah leh thutak hria duhtu Pathian hian nang leh kei hi chhandam kan nih ngei theihna tur atan muangin a lang a, a remruatna leh rorelna ang te pawh chu a rawn ti puitling nghal mai lovin tun hunah hian a la rial ta vang vang hian a lang a. Engvang nge? Enga tinge lo la rawn la kal mai si loh? Enga tinge lo la kal mai si loh kan tih chuan nang leh kei hi chhandam kan ni a, kan sima a hnen lam kan hawi theihna tur kawng Lalpan min la hawn sak tihna a nih chu mawle. Chumi ni vang chuan Pathian, a Pa Pathian chatuan remruatna chuan Isua Krista hmanga min chhandam chu a tum tlat si avangin chanchin tha Luka ziak bungkhat chan 77 leh sarih riat kan chhiar phei chuan ti hian a lo ziak a. Kan Pathian thinlung a khawngaihna avangin an sualte ngaihdam nan a mite hnenah chhandamna thu hriat tir turin chu mi avang chuan chung lam atangin ni chhuakin min rawn tlawh ang a ti nih chu mawle. Thim zingah leh thihna lima thu te en turin a ti nih chu. A va han pawimawh em? Pa Pathian chuan mi a khawngaihna avangin chhandam kan nih theihna tur kawng min hriattir a tum a, chu chu an sualte ngaihdamna a ni tih hi min hrilh a. Pa Pathian thinlung a khawngaihna avangin an sualte ngaihdam a awm a, tichuan a mite nena chhandamna tur hriattir turin chung lam atanga ni chhuak engin min rawn tlawh ang a ti a, chu eng chu tunge kan tih chuan Chanchin tha Johana ziak bung khat thu ah chuan ti hian a ti, Eng tak mitin ti eng thin kha khawvel a lo kal, khawvel ama siam a ni a ti nih chu Chanchin tha Johana ziak bung khat a changa ah chuan eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo an an ti a. Chu eng chu tunge kan tih chuan Changkua chuan eng tak mitin ti eng thin kha a awm a khawvelah lo kal mek a ni. Ani chu khawvelah awm khawvel ama siam a ni khawvelin amah a hre si lo a ti. Pa Pathian chu tunge kan tih chuan engkim siamtu kan ti a, amah atanga engkim chhuak a ni a. Chu amah atanga engkim chhuaka chu tunge a nih? Isua Krista Pathian Fapa kan tih hian chu Isua Krista Pathian Fapa chu Pa Pathian lak atanga hrang a ni em kan tih chuan ni lo ve. Eng tak mitin ti eng thin? Johana chuan a lehkha thawnah Pathian chu eng a ni a ti a, chu Pathian eng tak mitin ti eng thin a kha chung lam atanga engin ni engin min rawn tlawh dawn tih Luka ziak bungkhat Chang 78 thua kan hmuh ang khan eng Pathiana chuan khawvel a rawn tlawh ta a, Fapa niin khawvel ah hian a lo kal a tichuan Pathian Fapa kan lo ti a, chumi awmzia chu Pathian tisa a chang tih nen a inang reng a ni. Chutichuan Pathian tisa a rawn chang Isua Krista chu a nih leh Pa Pathian atangin engkim a chhuak kan tih lai khan Isua atang hian engkim a chhuak ve em kan tih chuan chhuak ve e. Chanchin tha zawn Israel bung khat chang sawma a ni chu khawvela awm, khawvel ama siam a ni a ti a, Lal Isua Krista hian khawvel a siam tihna a nih chu mawle. Pa Pathianin a siam kan ti bawk si a, mi pahnihin an siam an ang hle mai tirh u. Mahse, Rome bung sawm thuah chuan ti hian min lo hrilh leh ta a, Tirhkoh Paula chuan Rome bung 13, Thu ah chuan ti hian min lo hrilh a, Lal Isua Krista chungchang thu, Amah atang leh amah avang leh amah atan engkim hi a lo awm a ni tih min hrilh a nih chu. Rome bung 13 ah chuan ti hian kan han chhiar ang a. Aw. Rom bung 11 chang 36 ah chuan Isua Krista chungchang thu sawiin, Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng a lo awm a ni, a ti nih chu. Lal Isua fakin awm rawh se. Pa Pathian atangin engkim a chhuak kan tih ang chiah khan Lal Isua Krista a chungchang thu sawiin, Amah atangin engkim a chhuak, amah avangin engkim a awm, amah atan engkim a awm, a tih si avangin. Lal Isua Krista chu engkim siamtu, amah atanga engkim chhuak Pa Pathian kan tih kha Isua Krista hi a ni tih hi a chiang ngawih ngawih a ni. Mi tam tak chuan Pa Pathianin thil a siam laiin Fapain a pui alawm tiin kan han ngaihtuah a, Isua leh Pa hi a hrangin kan dah thin a ni. Mahse a nih loh zia chu ni chin a kan sawi takah khan Isai bung 44 chang 24 kan chhiar chuan Pathianin thil a siam lai hian puitu a nei em kan tih chuan nei miah lo. Tuman Pathian hian thil a siamna ah an pui lo. Kei hi Lalpa, engkim siamtu, mahni chava van kai phartu leh lei ti zangtu ka ni a tih avangin Pathian ni thil a siamna kawngah tuman an pui lo va, amah chauhin engkim a siam a, chu amah chauha engkim siamtu Pathian eng chu khawvelah a lo kal a, khawvelin amah hre lo va, engkim a zaiin amah siam a ni tih min lo hrilh a, chu chu Isua Krista hi a lo ni ta a nih chu mawle. Lal Isua fakin awm leh rawh se. Chuvang chuan Pa Pathianin Fapa Isua Krista hmangin min chhandam a tum kan tih hian Pa Pathianin tisa rawn changin Isua Krista a nihna hmang hian chhandamna kawng min rawn sak a tum a ni. Chutichuan chu chhandamna kawng chu eng angin nge min siam sak ang? Kan tih chuan chhandamna kawng min siam sak theihna tur atan chuan Lal Isua Krista a lo thi ta a. Chu Lal Isua Krista chuan ti hian nichin a chanchin tha Luka ziak bung khat chang 77 leh 78 thu kan chhiar tak ang khan Pathian thinlunga khawngaihna chuan nang leh kei chhandam kan nih a duh ngawih ngawih a, chumi a chhandam kan nih theihna tur atan chuan an sualte ngaihdam nan Pathian chhandamna thu a hriat tir ang a tih avangin sual ngaihdamna hi chhandamna a ni tih hi min lo hrilh a. Lal Isua'n khawvela rawng a bawl a thu a hrilh reng reng hian ama phuahchawp leh ama duh zawngin a sawi lo va, chanchin tha zawn a ziak bung sarih chang 16 kan chhiar chuan ka thu zirtir hi Ka ta a ni lova, mi tirtu ta ni zawk e, an han ti a. Awmzia chu Lal Isua Krista sawi reng reng hi khawvela mihring a chan chhunga Isua Kristan thu a sawi reng reng hi Pa vana miin a rem a lo ruat tawh ang thlapah a sawi zel tihna a ni. Tin chu mai chun lova chanchin tha zawn he ziak bung 12 chang 49 kan chhiar chuan Lal Isuan ti hian a sawi a. Thu a sawi, a zirtirna leh a thil sawi tinreng mai te chu ama duhzawng ang ringawt a sawi a nih loh zia ti hian a sawi a, keimah a phuah chawpin ka sawi si lo, Pa mi tirtu chuan ka sawi tur leh ka hrilh tur hi thu mi pe zawk a ni, a ti nih chu mawle. Awmzia chu enge kan tih chuan Lal Isua'n chhandamna tur kawng min hrilh dawn a, chu chu Pa Pathian remruatna ang thlap a ni a. Pa Pathianin a nang leh kei chhandam kan nih theihna tur kawng hi Lal Isua'n a sawi tihna a nih chu mawle. Hebrai ziaktu in bung hnih changlia chhandamna tur thu chu a tirah Lalpan a sawi hmasa ber a tih kha a dik thlap a ni. Lal Isua Krista hian mahse ama phuahchawpin ama rilru a lo lang ang angin a sawi mai lo va, leilung pian tir ata tawh Pathianin rem a lo ruat lawk tawh sa te, leilung pian tir ata tawh Pathianin ruahmanah a lo siam tawh sa kha Isua Krista hian ama thu thu a sawi lovin Pa Pathian rem ruat tawh nasa kha a rawn sawi chhuak tihna a nih chu. A nih leh Pa mi tirtu a ti a, tirtu leh a tirh hi a hrang em kan tih chuan hrang lo ve. Lal Isua Krista hnenah chuan ti hian an zawt a, Tuin nge tir che? an han ti a. Lal Isua'n ti hian a chhang a, Tu pawh mi hmu chu mi tirtu hmu a ni, a ti nih chu mawle. Lal Isua Krista hnenah hian tunge tir che? Tunge i pa? Tunge i pa chu ni? tia an zawh reng reng hian Lal Isua hian thil mak deuh a sawi thin chu midang a kawh hmuh ngai lo tih hi a mak a ni. Isua ni lo, Pa dang hi awm se, Lallisuan ka pa chu vanah a awm emaw, ka pa chu chutah khatah a awm tih emaw, ka pa chu chumi khami chu a ni, mi tirtu chu chumi khami chu a ni tih a sawi ngei tur a nia. Mahse thil mak deuh chu Isua hnenah tunge tir che tih te, tunge i pa tih an zawh reng rengin ka pa chu tu chumi chu a ni, chumi khami chuan min tir a ni tih a sawi ngai lo reng reng. Tu pawh min hmu chu mi tirtu hmu a ni tih te, Tu pawh min hmu chu Pa hmu a ni tih te, kei leh Pa chu pakhat kan ni tih te, kei Pa ah ka awm a, Pa keimah a awm tih thei Lallisuan a sawi dan a ni a. A zirtir te ngei pawh khan chu chu an hriatfiah duh avangin chanchin tha zawn a ziak bung 14 ah chuan Philip-a chuan, Lalpa, Pa chu min hmuh tir a tichuan keini tan a tawk ang a ti a, awmzia chu. Nangmah kan ring che a, nangmah kan innghat tlat a, kan la hriat fiah loh leh kan la hmuh fiah loh awm chhun chu ka pa i tih fo hi tunge a nih hi kan hre duh a ni. A bak chu thil dang hriat kan mamawh tawh lo, kan ring tawk che. Pa chu tunge a ni tih min hriat tir rawh, min hmuh tir rawh an an ti a. Mahse Lali chuan Jona bung 14 changkawh chuan Philip, hei leh chen hi hnenah ka awm a, ka awm a nangnin min hre lo maw a ti nih chu mawle. A dang sawi tawh miah lo mahse a chiang ngawih ngawih. Philipan pa min hmuh tir rawh a tih khan Lallisuan in hnenah awm reng a enga tinge min hriat lo a tih hian a chiang sa reng sawi miah lo pawh ni se midang an awm lo keimah hi ka nia lawm Philip enga tinge min la hriat loh cheu a tihna a nih chu. Tu pawh mi mu chu pa hmu a ni a, pa chu keini min hmuh tir rawh enga tinge i ti min hmuh hian pa i hmu tawh a ni a ti a nih chu mawle Lalisua kan awm rawh se. Engvang nge kan tih chuan he khawvela tisa lo kal hian Pathiana minung hran kha he laia minung pakhat awma minung hran khawvela lo kal ni lovin Pathian ngeia kha chatuan atana remruatna a neih tawh sa ang thlapin thil thar engmah chhep thar leh sawi thar awm miah lovin he laia remruatna awm tawh sa ang khan khawvela tisain a lo kal a, chu tisa lo kalna ah pawh chuan Remruatna awm tawh sang zelin hna a thawk bawk a, remruatna awm tawh sang zelin thu a sawi bawk a. Chumi avang chuan helaia Pa Pathiana khan helaia Fapa tisa lo channa kha thu a rawn pe ta a. Chutichuan chumi tisa rawn channa Fapa chuan helaia tisa chan hma remruatna awm ang zel khan thu a sawi tak avangin Pa thu angin ka sawi a ti thin ta a. Engkim siamtu a nihna atanga remruatna ang zel khan engkim a sawi tihna a nih chu. Chutichuan, Lal Isua Krista chuan chhandamna tur kawng min siamsak a chu Pa duhzawng, Pa remruatna a ni tih hi fiah takin min hrilh a. Chu Pa duhzawng, Pa remruatna chu a mite nena chhandamna tur hriattir an ni a, an sualte ngaihdama an awmna tur hi a ni a tih si avangin Chanchin Tha Luka ziak bung 24 chang 44 atanga Chang 47 ah chuan Tirhkoh Luka chuan ti hian min lo ziah sak a, Lali chuan an hnenah chuan, Heng hi ka thu kha a ni, Mosia lehkhabu ah te, Zawlei lehkhabu ah te, Fakna la bua te ka chanchin an ziak apiang a thlen tur zia ka hrilh thin che u kha, heti hian ziak a ni. Krista chuan hruam a tuar ang a, ni thum ni mithi zing ata lo tho leh ang. Chutichuan ama hmingin, ama hmingin tih hi Isua Krista a ni. Isua Krista hmingin simna leh sual ngaihdamna thu Jerusalem atanga tanin hnam tin nena an hrilh ang tih hi leilung piantir atan tawh Pathian remruatna nang leh kei chhandam kan nih theihna tur kawng chu a lo ni ta tihna a nih chu mawle. Chu nang leh kei chhandam kan nih thinna tur, a hminga sual ngaihdama kan awmna tura chu Jerusalem atangin hrilh tan a ni ang tih hi min lo hrilh a. Chu ngei chu Efesi bung nih chang riata rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni, nangmahni thawh chhuah a ni lo a tih te, Rom bung riat thu ah a duhtu vang a ni lo a, thlantu vang a ni hek lo a tih te nen hian thu inang thlap a ni a. Nang leh keiin kan duh em avang leh nang leh kei hi kan fin em avanga Chu chhandamna kawng, a hminga sual ngaihdamna kan channa tur kawng chu rawt chhuah leh sawi chhuah leh a siam chhuah a ni lo va. Nang leh kei a ngaihdan hi pakhat mah tel lova, nang leh kei khawvel ngaihdan leh duhdan hi pakhat mah tel lova, ama ruat ang zawkin, amana a lo ruahman tawh ang zawkin, a hminga sual ngaihdamna hi Pathian lehkha thu a ziah lawk sa tawh ang thlapin Jerusalem atangin an hril tan a ni tih hi Lal Isua'n min hrilh a ni chu mawle. Tah chuan Jerusalem-ah chuan engtin nge an hrilh tak kan tih chuan Tirhkohte thil tih bung hnih thu-ah thlarau thil em a lo thleng a, Tirhkohte chu thlarauin an lo khat ta. An thawmhne pak apiang te mipui sang tam tak an lo pung khawm a, chung mite hnenah chuan Tirhkoh Petera chu 11 te nen an ding za a, thu a sawi ta a. Tihian Lal Isua Krista chanchin tha thu a sawi ta a nih chu. Nangnin in duh lo kha kil a lung tangkai ber a ni. Nimahsela in chhandamtu Messia Isua Krista chu in duh lo va, misualte kutah in man tir a. Tichuan phum in awm a, nimahsela tunah chuan Lal leh chhandamtu ni fawmin a tho leh daih tawh. Chu chu Israel hnam tin hian hre mal rawh u, an ti a. Lal A, Lal Isua Krista, a thi a phum in ama tho leh a, chhandamtu a ni, a tho leh tawh tih thu an sawi takah chuan an thinlung chhun angin a lo na ta a. Engvang nge kan tih chuan mahni chhandamtu pawh a duh lo. Isai bung 43 chang 11 ah Pa Pathiana khan keimah hi chhandamtu awm chhun ka ni, Keimah lo chu chhandamtu dang reng reng an awm lo a tih si vangin Israel te tana Pa, Israel te khua leh tui a siamtu, Israel te siam chhuaktu leh din chhuaktu Pathian khawvela tisa lo kal a ni tih kha an hriat loh avangin an lo hai a, chumi vang chuan Isua kha an lo hnawl ta si a, an Pathian, an chhandamtu, an Messiah an hnawl avang khan chhandam an ni thei dawn lo a ni tih an hriat avangin An thinlung a na em em a, an mang ang a nih chu mawle. A awm bawk a ni tirh u. Mahni chhandamtu pawh duh lo tan chuan mang an a awm a ni. An mang ang em em a, chhandam nih ve an duh si a. Petera te hnenah chuan unautu engtin nge kan tih tak ang? An ti ta a nih chu. Chhandam an nih theihna tur kawng an zawt a, Aa mahni chhandamtu, kan chhandamtu ngei chu kan lo duh lo ta si a, engtin nge chhandam kan la nih ve ang an tihna a nih chu mawle, engtin nge kan tih tak ang? Tah chuan Petera chuan ti hian a sawi ta a, In zavai maiin an zavai mai khan simula insualte ngaihdam nan Isua Krista mingin baptisma chang theuh ro tichuan thlarau thil in pek in nuam, chu chu nang ni tan, in fate tan, mi zawng zawng tan a ti ni chu mawle, Lalpa fakin awm rawh se. Chanchin tha luka ziak bung khat chang 77 ah Pa Pathian duh zawng chu a mite nena chhandamna tur hriat tir a, an sual ngaihdamna tur tur hriat tir a ni a tih kha a lo thleng dik ta a. Simula, insualte ngaihdam nan Isua mingin sual ngaihdamna baptisma chang rawh u tih hi Petera'n a sawi a ni ta a. Tichuan Thlarau Thianghlim baptisma chan bawk a lo ngai ta, chu chu mi zawng zawng tan a ti. Chu chu Lal Isua'n a sawi lawk kha a nia. Isua Krista angin simna leh sual ngaihdamna thu Jerusalem atanga tanin hnam tin nen an hrilh ang tih Lal Isua'n a sawi a. Chumi sawitu Lal Isua chuan Chanchin Tha Luka ziak hmung 24, chang 47 ah khan fiah takin a sawi a ni. Chu a thusawi chu Isua ngei hian John bung sarih chang 16 leh John bung 12 chang 49 keimah phuah chawpin ka sawi lo, Pa mi tirtu duh angin, Pa mi tirtu min hriat tir angin ka sawi a ni a ti nih chu Isua hian a sawi sual miah lo. Pa Pathian duh ang thlapin a sawi. Tah chuan Pa Pathian duh ang thlapa a sawi chu Jerusalem atangin simna leh sual ngaihdamna thu hnam tin hnenah an hril dawn tih Isua'n a sawi. Chu chu Jerusalem an lo puan chhuah takah chuan simula chu simna leh Isua hmingin baptisma chang theuh rawh u, sual ngaihdamna thu ama hmingin a ti. Chu chu mi zawng a zawng tan a ni, Lalpa kan Pathianin a hnena ko apiangte tan hla taka mi zawng zawng tan pawh a tih kha a lo ni ta a. Chumi ni vang chuan vawiin unau duh tak te u, Pa duh zawng anga chhandam kan nih theihna tur tu e. Isua, Pa Pathian Pathian pakhat chauh ringa sualte sima Isua. Isua hminga suangaidara baptisma kan chan ngei ngei a ngai tihna a nih chu. Chutiang anga miin an tih loh chuan maw, chanchin tha Mathai ziah bung sarih chan 21 atanga 23 kan chhiar tak ang khan ramhuai pawh nawt chhuak thei khawpa rawngbawltu thianghlim pawh ni se, Isua Krista chauh Pathian a nei a, Suasima Isua hminga suangaidara baptisma a chan loh chuan Pathian nen a thleng dawn lo a ni tih hi Isua'n a sawi lawk vek tawh. Paul thurin satliah a ni lo, Isua sawi a ni. Ramhuaite pawh nawt chhuakin thil mak tam tak tiin a khawvelah hian mithi te pawh kai thovin chutiang chuan thil pek ropui tak tak te pawh dawng mah se, Lal Isua Krista ringa Suasima Isua hminga sual ngaidara baptisma an chan lo chuan tumah hian vanram an kai dawn lo. Ramhuai an nawh chhuah avangin vanram an kai dawn lo va, martar thak khawp a, Isua hminga thu an hrilh avang hian tuma'n vanram an kai ngawt dawn lo va, Lal Isua Krista hminga thil mak tam tak an tih avang ngawt hian vanram an kai dawn lo. Chutiang ang thil pek dawngtu ni chu vanram kaina a ni lo. Aw Mizoramah ngei mai pawh hian thil pek dawngtu tam tak rawngbawltu an van tam em tirh u. Dam lo an ti dam a, Crusade an nei a, an tawngtaina mai ni lo, ralkhat atanga an lo hmu a miin an thusawi an ngaihthlak ringawt a pawh damna ka chang e an ti a, an kuta an khawih mai pawh ni lovin TV kaltlang an thusawi atang ringawt pawn damna ka chang e an ti a, fakna la an sak atang ringawt pawn damna ka chang e an ti a, aw chung mite chuan thil pek an va han dawng nasa em! Pathian nen thleng tur leh Pathian mi ni awm tur tak an ni. Mahse, Lal Isua Krista hminga sual ngaihdamna an chan loh chuan chung mite pawh chuan vanram an kai dawn lo a ni tih hi Isua'n a sawi vek tawh. Pa vana mi duhzawng an tih loh chuan vanram an kai dawn lo. Pa vana mi duhzawng chu simna leh sual ngaihdamna thu Jerusalem atanga hril tan kha a nih miau avangin chu simna leh sual ngaihdamna Jerusalem-a Pentecost nia an chan ang thlap a, chang ve lo tute zawng zawng chuan ramhuai pawh nawt chhuak rawh se, dam lo pawh ti dam rawh se, mithi pawh kai tho rawh se, martar tha khawpin Lal Isua Krista hminga thu hrilhin thusawi thiam tak leh rawngbawltu rau tak pawh ni rawh se, Pathian nen an thleng dawn lo va, chung mite chu thil sual ti te an ni dawn tho a ni tih hi Isua'n a sawi tlat mai a ni. Thuhriltu ni si eng nge thil sual an ti? Ramhuai nawt chhuak thei si eng nge thil sual an ti? Thil mak tam tak tia rawngbawltu ni si eng nge thil sual an tih kan tih chuan Lal Isua Kristan a heng ka thusawi te duh lo tu hian kei min duh lo a ni a tih avangin Lal Isua Krista duh lo tu, Lal Isua Krista hnawltu ni tur hian Isua ka ring lo e tih lam ringawt a ni lo. A Pathian awm ka ring lo e tih lam ringawt a ni lo. A hminga simna leh sual ngaihdamna thu Jerusalem a an hrilh anga tlawm duh lo apiang te hian Lal Isua Krista an duh lo va, Pathian an ring zo lo va, a ni, Lal Isua Krista duh zawng an tih miau lo avangin chu an tih duh lohna chawp tak chu a sual em em mai a ni. Ramhuai nawhchhuah theih avangin vanram kai tur an inngai tawp a. Thusawi an thiam a, rau taka thu an sawi theih avangin vanram kai turah an inngai ngawt a. Mithi te an kaihthawh a, damlo te an tihdam theih avangin vanram kai turah kan ngai nghal ngawt a. Martar tha khawpin thuhriltu niin missionary ten an kal a, rawngbawlin an kal a, vanram kai turah kan ngai nghal ngawt a. Mahse, vanram kan kaina tur atan chung chu a tha lo ka tih na a ni lo. A tha a tha ber zawk leh a bulpui zawk chu Lal Isua Krista hminga sual ngaihdamna chan hi ni. Chumi atang chuan thil dang zawng zawng hi tih la a dik vek. Chumi tel loa thil dang tih erawh chu a dik thei lo tihna zawk a ni. Chu chu a awmzia a nih a nih vang zawkin vawiinah hian nang leh kei hian chhandam kan nih theihna tur atan chuan Pa vana mi duhzawng simna leh sual ngaihdamna thu a hi Kan ṭawm ve ngei ngei a ngai a, kan ṭawm dan tur chu keimahni duh ang ni lovin, a chutah chuan kan sim ngai lovin min sim sak tawh a tih lam ni lovin, a chutah chuan inphum ngai lovin phumin a lo awm tawh a tih lam ni lovin, Pentecost niah chuan sual sim duh tak tak ten sim sak tawh sa ring lovin anmahnin an sim a, phum tawh sa ring lovin anmahni phumin an awm a, Isua hmingin sual ngaihdamna an chang a ni. Chumi kawng ang tak zawk chu Pa duhzawng Pathianin thlenna tur kawng a nih avangin chutiang ti lo reng reng chuan Pathianin an thleng dawn lo. Vanram kai lo tur hi an hraw lutuk. Isua hminga thu hriltu ropui vanram kai lo tur, thil mak ti thei vanram kai lo tur, ramhuai nawt chhuak thei, ramhuai nawt chhuak tur te hian maw a har lutuk bawlhhlawh. A thel thiang lo hrim hrim, zak kep awm thiang lo, ramhuai hoin an hre lutuk. Khaw pakhata kan rawngbawlna a thu ka sawi mek lai hian nu pakhat hi a rawn tul a, a rawn kawk kaw dak a, zia a rawn khel a rawn bei vak mai a ni. A tul dan ang zel khan ti rawh aw ka lo ti a, ka thusawi lai ka ti tawp a. Mahse Lalpan min hriattir tlat mai a, Thlarau dik lo a keng a ni tih kha rang deuh mai hian ka va kal ta, kan phet a, chhuatah kan nam bet a, kan bei tan ta, ramhuai a lo pai reng a nih chu. Chu velah chuan kan nau pakhat, kan thlang lama mi hi hmanhmawh deuh mai hian a rawn kal ve a, rawn bei ve a. Mahse chu ramhuai pai nu, ramhuai ina luhkhung nu chuan a lo kawk a, Enge khati khan i rawn tih ve, nang kha ka hre chiang lutuk che lo ti nih chu mawle. Ramhuai hnawtchhuak tur te hian tihna mai a ni lo reng reng. Mahse, ramhuai hnawtchhuah thei khawpa rawngbawltu thianghlim kha vanram kai lo tur an awm tlat mai a ni. Thil sual dang engmah an ti lo, an tihsual awm chhun chu simna leh sual ngaihdamna thu an ṭawm duh loh chiah kha a ni. Chu chuan Pathian hian a thlen tir dawn lo tlat. Chuvang chuan Lal Isua'n, Nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lo va che u, a la ti dawn tho tho. Thianghlim hle mah se, rau hle mah se, thil pek dawng chhahin rawngbawltu ropui tak ni mah se, thil sual ti te u a ti dawn tho tho. A chhan chu engvang nge kan tih chuan, Pa vana mi duhzawng, simna leh sual ngaihdamna thu Jerusalem atanga hril tan hnam tin tana pek chu an tawm ve loh avang leh an zawm ve loh avangin Pathian nen an thleng dawn lo a ni tih hi Lalpan min hrilh avangin unau duh takte u zainah hian Lalpa nen thleng ngei turin kan nun a tharin inbuatsaih leh ngawkhai. Tih theih dang kan nei lo. Vawiinah hian kan tih tur awm chhun chu ramhuai hnawhchhuah a tha lo kan ti lo, a tha e i hnawtchhuak ang u. Thuhril te a tha lo kan ti lo, a tha e i hril ang u. Damlo tih dam leh thil mak tih te a tha lo kan ti lo, a tha e i ti ang u. Mahse chung zawng zawng hmakhalhtu tu leh chung zawng zawng aia pawimawh zawk thil dang kan la tih tel loh thin kan tih ngei ngei tur awm chhun chu eng nge kan tih chuan simna leh sual ngaihdamna thu Kan tawng ve a, chutiang ang taka kan tih ve chu a ni tih hi Zainan kan han sawi duh tak zet zet a ni. Chutiang ang kan tih chuan Pathian hian kan thleng ang a, chutiang ang a kan tih loh chuan thil pek nasa takin dawng mah ila, thil mak tiin rawngbawltu ni mah ila, Pathian hian kan thleng dawn lo a ni tih hi hria ila, Pa vana mi duh zawng, simna leh sual ngaihdamna thu, Jerusalem-a Pentecost nia an tih ang taka ti a, an chan ang taka chang tur khan kan zavaiin i inbuatsaih theuh ang u, Lalpana thu kan sawi te a tharin hmal min sawmsak rawh se. Amen.